21 aw ni 21 vaihni zirtawp ni March 2025 a ni a aw hei work camp in kan kal a ni sawm tunah hian hei Timanguri leh Late in helaiah hian a inkual te lemna tur an lai mek a ni helaiah hian aw bawng tu che in tunah hian chek mek a umm tuna kan hmuh mek chang em em mai te hi an ni ni hei hi pu siama a nia hei pu vala nia an ni pahnih hi tun kan awm chhunga min awm tlei em em thin tu te an nia hi lah hian sang zel a lo lang a chuan a hnuaiah hian parem ruat an bang a rem mek a chhak lama khi a thenin cement an chawk a aw helaiah te kan buai khawp mai. Kan phak tawk a hetiang tura kal hi kan ni bawk a chuan heng hi tuna kan thlen chin a ni a hmanrua ka indaih tluk lo vangin duh angin hna a chak thei lo a ni. Vawiin hi March 28 a ni a tunah hian kan hmuh lai hi kan en tur hi Tripura Mission Field compound kan en dawn a ni tunah hian hei hi tuna kan hmuh mek hi hei hi Jeremiah English Medium School a ni a chuan a piah a a thlang ami chiah khu hostel a ni chuan hei hi kan hmun hma hi tawi te te kan han ti lang ang e hei hi boys hostel a ni a chuan a bula rangva inkhawr awm te saw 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 inchawchhumna a ni chuan helaia kan hmuh lai mek hi a lo hnai in var hi field secretary quarter a ni a chuan kan cheng zawkin kan la dawn a ni hei hi field secretary quarter a ni aw hei hi field secretary quarter a ni a. Chuan tunah hianin work camp in kan awm mek a ramthar department bul tumin tah chuan chuan mi kha miss ma eni a ni chuan tunah hianin work camp kan nei mek a hei hi teacher awmna tur a ni a kar khat leh ni hnih ni thum ni hnihna a nih mek chu kar khat leh ni hnih mekna a ni a. Hei hi kan thlen chin a ni a tunah hianin kan kan sa pum a darthlalang la fit lo a ni a chhungah khuanin partition tur rem mek a ni bawk a ni chuan kawngka pui leh tukverh vel hi vuah mai theih a ni bawk a ni chuan helaia lo hnai in lo lang leh hmasa ber saw te i u te i te in a ni a chiang zawkin kan la leh ang hei hi sangte a. Chuan ko hnuna Namanguri a ni a hei hi patinga a ni hei hi hei electric awm loh vang hi hei hi kan sak lai mek a chu a ni a tichuan tunah hian te te in kan en dawn a ni. Aw hei pute chu a lo insu nih hi aw hei a lo insu aw hei e a lo insu nih hi hei pite i nih kha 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 aw hei hi an quarter a ni umm chuan hetah hian kan hawi leh anga kan en leng a helai hi an eirawng bawlna thin tun hma in a nia tunah. Miss Maeni te Leh nu zawn i awmna thin la teina tuna luah chhunzawm tak te in a ni a hei hi kan thlir mek a hi chuan hei hi an in hi in inphelin an awm ve a ni umm hei e an buai khawp mai saw laia kan hmuh lai saw biakin aw hei hi sir principal Sangtea umm. Hei hi hei hi biakin a nia tah hian kohhran ho te an inkhawm ve thin a kohhran member hi mi za bawr vel lai tah hian an awm ve a ni tah hian hei hi kohhran biakin a ni. Chuan a piah ah hian zun in te ek in te a awm a saw laia naupang kawr sen ha hnunga mi saw quarter hmasa ber a ni a tun thleng hian a la ding ve a ni aw hei hi quarter hmasa ber miss nunpui te zuk awmna thin a ni a tunah hian sunday school hall ah an hmang mek a ni tichuan a rang tak ang khua tak chu. Hemi atang hian saw laia phei sawn helamah hian rangkang khua an awm a kohhran in ho te leh rpc kohhran ho te saw lamah sawn an awm bawk a ni chuan a thlang ho hi kan en ang kan hmuh ang hian rubber hmun vek a nih hi kung zawng zawng pawh hi rubber kung vek a nih hi chuan ta tang hian kan compound kan thlir let leh ang tunah hian hei fencing hi kan compound chin zel a ni a chuan helai. Helai ka kawhna chin ka kawhna kawng lam hi Amarpur road a ni a hei hi kan hawhna tur kawng a ni. Hei hi kan compound chhung a ni a kan compound chhungah hian playground field tha zet mai a awm a tlai tin hian heng lai khua ho te hi an rawn inkhel thin a ni. Tichuan saw lama in lo lang ho saw kan quarter ho kha an ni a a chung hring saw school kha a ni a piah chiah saw hostel kha a ni leh a a var vu vu hma zawn lai tak mai var vu vu saw umm a var vu vu lai saw ehh future quarter kha a ni. Hei tournament nih hi hei hi a ruat a hei hi an aw hei hi electrician hei hi pawh rawn join a a ni aw tunah hian tui kan nei lo va tui an lei a a rawn thleng chiah a nih hi hei hi kan compound kha a ni a hei hei hi field kha a ni hian. Hei hi mah en tih awmna kha a ni.